22na. 22na. Chang sarih. Chang sarih. I awm dan tur chu Lalpa chungah nghat la. I awm dan tur chu Lalpa chungah nghat la. Amah chu ring la. Amah chu ring la. Aman a ti vek ang. Aman a ti vek ang. Bible ziak a ni tiraw? Le kan sawi duah chu Pathian hi kan kalkawng atan a rin tlak a. Chuti mek lai erawh chuan rin hi a har em em a ni tih hi ringtu ah min siam tih mai chu kan hrefiah a ni. Mahni ah ka lut thuak tawh a, hei kan ram Pathian thusawi dan chu kan sawi tawh kha kan lut thuak tawh ka tih kha. Lalpa hnathawh zawk te chawimawi chiam chi hi kan awm a ni. A hnathawhna te maw? Pathian thu kan han sawi kan han sawi a, Josefa Potifara nupui lak atangin a tal chhuak a. Josefa angin kan rinawm tur a ni kan ti a, amaherawh chu chhiar hmaih kan neih thin chu Josefa hnenah chuan Lalpa awm reng a tih lai kha a ni. Tiraw pawimawh ta a ni em? Khami laka tanga chhan chhuaktu chu tlan chhuah tir theitu chu Lalpa ni tih lai kha kan paih a. Abrahama te kan chawi mawi chiam a, Samsona te kan chawi mawi chiam a, tawpah kan dem leh a. Delili mal chungah a ni lo muhil a, kan dem. Amaherawhchu khang te kha Kraws chanchin tha nang leh keina kan hriat theihna turin a ni. Hmelma a hmaih tlat si a, Samsona khan Nazareth mi ni a hmelma a hmangaih a, a thih chih ta a ni lo mi? Chuti rang chiah chuan kan Lal Isua pawh hian hmelma nang leh kei min hmangaih si a, kha kha ni min thih chilh ta lo lo. Chuti rang chuan ka sawi tum lai zawk taka chu a Pathian chawi mawi lova a Pathian hmanrua te chawi mawi ching hi kan tam lutuk kan ramah hian. Abrahama chungchangah han lut ila, Genesis bung 12 kan han lut chiah a, Abrahama chu Abrahama pa chu Tera a ni a, milem betu mai a ni satliah lova, mi milem biak tur luma siamtu a zuartu a ni. Chutiang ang khawpa milem be chhungkua tang chuan Lalpan Abraham a ko chhuak ta a. Abraham, i pa ina ta leh i khaw lama ta leh i laichin te hnena ta chhuak la, ram ka la entir tur che lamah hian kal rawh, a ti a. Khami chin chiah kha kan la a, Abrahama chuan ringhlel lovin a kal mai a, Ho Abrahama ang hian i ringhlel lovang u, kan ti a. A titute pawn an ringhlel leh tho. Kha khan i rinna kan pa rinna kan pa tih hi vawi tlaiah kan fiah loh ka hlau em mai a. Rinna kan pa kan lo chhun zia sawi ka tum a ni. Tichuan Abrahama kha a kal mai a ni satliah lo va. I i pa in a ta leh i khaw lama ta leh i laichin te hnena ta chhuak la ram ka la entir tur che lamah kal rawh tih chinah khan rek bung sela chu Pathian khan Abrahama chhuak miah lo. Nimahse, enge a offer tih hi kan ngaihtuah phak lo. Abrahama chu kum 70 chuang a ni tawh a, fa la nei lo a ti alawm. Fa nei thei lo chu Pathian an chhe dawng an ti a, Juda ten an hmusit lutuk, an kawm ser tlat lo. Kum 70 chuang tawh fa nei lo chu e a tan a hriawm dawn lutuk. Fa neih a tiam phawt pakhatna ah tiraw? Fa neih Chu ringawt pawh chu chhuahpui tham a ni tawh ang chu tiraw? Min hmu si ta nia. Chu chang a la ni lo, engtinge tih? Umm. I hming ka ti tha ang. I thla te chu vana arsi zat khian ka siam ang. I awmna piangah ka awm ang. Ka chawi mawi ang chenga ka ti hausang chenga a ti alawm. Chutiang ang khawp offer tha ah chuan Abraham a chhuak chauh. Khalai chinah khan kan rek bung leh thin a, Lalpan a kova khawi lamah nge kal tur tih pawh hre lovin a chhuak ngawt a te kan ti mai mai. A ring tlat kan ti a, ring tlat reng reng lo. Heta chang 12 lah kan va lut phei chu Aigupta ram an va lut ta dek dek a ni. Yo, heng ho chuan sual hmel hle mai a, ka nupui hi hmel tha si a, Kei hi min ti hlum anga ka nupui hi min neihsak mai anga lo chhuak ta tlat. Pathian a ring em? A ring em ti khan? Ring lo. A ring tawh lo tiraw? Amah ko chhuaktu Pathian kutah a innghat thei tawh reng reng. Kei hi min ti hlum anga ka nupui a hmel tha si a, ka nupui hi min neihsak mai ang a. A rin ang ngeiin Lal chhiahhlawh Faro chhiahhlawh ten lo kal a. Abraham, i hmeichhe hruai hi i nupui ngei farnu. Nuhrang laka a farnu chu ni ngei Sari kha. Nimahse kha lama zawng kha a sawi ta a, a nupui a nihna a thup ta a, a hlau avangin Lalpa lam a thlir thei tawh lo, a ko chhuaktu lam a ring nghet thei tawh lo. Thih a hlau tawh a, chumi vang chuan a nupui kha ka farnu a tih chin zawngah khan a sawi duh chinah chuan a hralh hmak mai. A man atan engzat nge ranrual tam tak leh tangka pe a? Mahse Pathian hian a fate lo chhan em a? Chu chu i kawng alawm ale, kha kha hrefiah rawh u. In kawng a nih chu kan sawi. Rinna kan pa Abrahama, rinna min thlahtu Abrahama chanchin hi i chanchin tur a ni tih hi i hriatfiah pawimawh ta. Chutichuan le Pathian chuan a fate chu a fate nih nangin a thlir ngawt a, an rinhlelhna zawnah a thlir ve ngai lo Lalpa hian. Nang pawh hian rin loh chin i nei fo dawn, rin zawh loh chin i nei fo dawn. Nimahse fate kan hmangaih a, kan unaute kan hmangaih a. Hei keini pawh pa kan ni ve tawh, fa nei tawh zawng ban an phar teh u. Aw, in faten ringhlel mah che u sela tiraw? In tihsak a bang chuang em? In tihsak theih chin chin chu in tihsak tho tiraw? Min ringhlel leh ngang mah sela kan tihsak a bang chuang lo ang hian Lalpan Abrahama rinhlelhna zawnah a thlir lo va, fa a nihna zawnah a thlir tawp mai a. Ringhlel mahsela chhan chhuak ta. Umm, zan an mut dawn chuan Faro hnenah chuan Lalpa in lar ta. I hmeichhe hruai kha mi nupui a nih kha. Ka hrem dawn che ni. Hrem nan kham daih ngei duh hri a ti ta riau. A rang a rangin a hnawt chhuak a, a man a pek zawng zawng zat a kha lak leh lak let leh pawh tum lo, a pek belh teuh mai ni. Hausa haw chhuak lawih nasa ni. A man a rawn chhawm chhuak lawih. Zan an mut hmaiin ti kher a ni. Le tikhan Pathianin a rinawmzia a hmuh tir tiraw? Pathianin a rinawmzia a hmuh tir tawh reng nen a chiang tawh a ni tikhan rin ve tawh mai awm tak a nia kal leh ta. Aigupta ram atangin a rang a rangin chhuak rawh u tia a piah lawkah Zera ram an va thleng leh ta. A ngai ang bawk. Yo, heng ho chu an huang hrau hlawm sia, kan nupui a hmel tha sia, ngai bawk. Kei hi min ti lum a, ka nupui hi min neihsak mai ang a, mai anga, mai anga ang a kha i kawl alawm tiraw? A khen beh tawh ringhleltu mai anga ang a titu tak a khen beh tawh kha in kawl tlat. In pa Abrahama hi in lo chhun em? Kei ngei pawh i kal a ni, kan lo chhun fuh lutuk Abraham. Chutah chuan a nupui a nih chin a zep leh a, a farnu chin a puang a, Ka nupui a ni e tih a hralh leh ta. Mahse, Lalpa bawk a che chhuak leh ta, Abrahama rinhlelhna zawnah a thlir ve tawh lo va, kha kha lo fa nihna zawnah a thlir ngawt mai. Zanah an mut hmaiin an lal Abimelek a hnenah chuan Lalpa rawn inlar leh ta, I hmeichhe hruai kha mi nupui a nih kha. Abimelek-a'n thiam thu a sawi ve a, Aw Lalpa hei, ka nupui a ti lo a, ka farnu a ti a, man leh mual pawh fel takin asin ka tih ni, thil ka ti sual hleinem an ti dek dek a. Abraham-a kha chhuah chhal tawh mai awm tur a Pathian khan enga tinge dawt i sawi tih mai awm tak a nia, Abimelek-a zawk kha chuti phei chu ni lo se thi daih thawk ti tlat. Helai ka tehkhin ber chu nia fa nei tawh te leh a kan naute pawn ni. Sawtah khawlaia tute nen maw an inkawm melh melh a, an ṭe ri hi chuan min ko zak a nia. An ṭhiante nan lo vel a, an ṭe ri hi chuan min ko zak. Tlan chhuak tawrh tawrh a, hnungzang a ben pawp a ni mai a kek kun tu kha. Amah min ti hmasa a nih kha pawh ti mahse la, hmaan aṭangin ti duh dah tawh tih hi hmaitu thinlungah chuan chhuak daih. Kha kha ni. Fa an nihna zawnah an thiam leh thiam loh lam i ngaihtuah tawh lo va, an ṭahna ruam ata hi chhan kha i tum tlat zel lo. An ṭahna ruam ata kha chhan tum. I fa thiam leh thiam loh leh i nau thiam leh thiam loh ah i rilru i nghat hman tawh lo. An ṭap thawmin a ko che i tlan chhuak a, khingpui kha rik dawp a ni mai. Kha chiah kha a ni Pathian thinlung hi. Abraham a pawh thiam reng reng lo, Abraham nang pawh i thiam lo a ni tih hi kam khat maiin Lalpa ka ṭeng chhuak miah. Heti zawng hian Lalpa hnathawh chu ni ang a, a ti. An buai leh Pathian a thawh khalh leh. Engtin nge tih kan tih chuan, umm, Abraham fa ka pek pek che ti. Genesis bung 28. Nimahse fa pek pawh chu a ringhlel ngam chiah tawh bawk si lo. Ka lo kal leh tikah chuan i nupui sari sawn fa a pai ang tih chu an nuih a sa tlat sari kha. Lalpa pek dan tura kha anmahniin an lo thawh khalh leh a. Bawinu Hagari hi Paul la fa mi hrinsak mai rawh se. Chu chu Lalpa min pek dan tur a nia, helam hi che zung zung a lo. Lalpa nghak zo lo. Hagari laka fa nei leh mai a ni. A ring zo lo tiraw tikhan. An ring zo reng reng lo. I ring mai dawn lo tih hi ka hrilhfiah duh che nih chu. Nimahse ringhlel thin mah la Lalpana tihsak tum che hi a thulh ngai lo. Vawiinah chuan Kalvari kal tlangin a hring tawh che a. Lalpan nang hi Kalvari thisenin a chhinchhiah tawh che a, a ta i ni tawh a, a hmangaih fa i nih tawh avangin i rinhlelhna zawn a thlir sak lo ang che a thil tih hi a tawpsan sak mai dawn lo che. Hei hi kan fiah pawimawh khawp mai. Tichuan le chutah rilru chhandamna an chang ta, soul salvation. Helai an thlen tak mai hian keini chuan a hlauthawng awm kan ti let rawh. A kawng hi awm a ni, Pathian thu hi pakhat kan sawi lawk teh ang. Nichina kan sawi ang deuh khan chawimawi loh tur chawimawi vak hi a awm a ni. A kawng a awm bawk. Khi lam Champhai road ah khian khaw per a awm a, a hming chu ka sawi lo mai ang, in lo sawi palh ange, an zak ve thin a. An khua motor in a la lut lo va, Champhai road atanga kilometer thum vel lek a hla si khan ration lak nan an khawthlang lawk khaw pakhatah ration an la thin. An zu phur par par thin kilometer thum ngawt mai ration lak nan hla lutuk. Chutah chuan Minister in NREGS hmangin thingtlang ho chuan NREG an ti mai a, NREGS te hi. Chumi hmang chuan kawng laih na pawisa pe ta, khawtlang inhlawhna an phah fawmin. Anni khan hetah a kawngpui lam atanga lai tan lo khan an khaw lam atanga rawn leh laih ta ro a, kilometer chanve chanve leh ang vel chauh leh meter zali Zanga vel bak tin kawngpui a zu pawh phak lo a ni. A ration lakna a hnaih phah chuang lo reng. Engvang maw kan tih chuan motor lut thei chuang hmu lo chu meter zali velin a dai dan tlat a, pawisa in a daih tawh si lo va. Helam atang khan la sela hnai deuh hlekah kudam siam sela kawngpui atang khan a dik ni mai tur kha. Khi lam atanga rawn lai thla a kawng pawh si lovin kha tak khan buaina a ni. Chutah chuan Minister in a khawngaih a, kawng an siam an sial sak a, bulldozer in an nawr tlang sak ta. Tichuan le kawng hawn ni chuan ropui lut tukin hawn an tum a, sial an tal a, vawk te nen ri mup mup mai. A hawng turin Minister an ti a, Minister chuan kawng an hawng a, hall ah aw primary sikul ah function a lawmna function an siam a, ruai theh ruai theh tur khan ti mup mup mai. Chutah chuan le Minister an lut a, a hnungah a lai tlangtu bulldozer a lut bawk a. Tichuan function an neih laiin an khuaah a lai tlangtu bulldozer a rawn lut chu le hall a mi zawng zawng an tlan chhuak vek. Bulldozer an biar tuau tuau mai. Bulldozer ah khan pangpar an thiat chei chuai mai. Minister thinrim haw daih kha a chawimawi loh tur chawimawi a nih chu in hrethiam em? Kha kha chu minister thu a nawr mai a ni tiraw bulldozer kha chu a hmanrua chauh a ni. Minister in nawr lovang a tih chuan nawr lo mai, nawr ang tih chuan nawr mai a nia. Nimahse an ni chuan bulldozer khan chawimawi ta tlat mai a, a thuneitu minister ai mahin an buaipui ta a. hnu lawkah leh hall sakna tur an zu dil leh a, in bulldozer kha in hall chu sak tir ula tih nge lo ti taih mai. Hall sa turin bulldozer hman tlak tawh bawk si lo. Kha kha a ni. Pathian thu hi a kawng a awm a ni tih hi kan fiah phak tlat lo. Le tichuan he tah Moria tlangah rilru chhandamna chan tawh hnuah chuan Isaka hlan turin an ti leh ta. A hlau tawh lo reng reng kha tah chuan. Hebrai bungsawm pakhatah khan chiar u, Abrahama chu ti teh ang. Abrahama chu Fia awm khan Fia awm khan a hlau lo va. A hlau lo va. Isaka hian Isaka hian I chi thla te chhiar an ni ang a tih avang leh I chi thla te chhiar an ni ang a tih avang leh Mithi tawh pawh Mithi tawh pawh a kai tho thei a ni tih a hriat tlat avang leh A kai tho thei a ni tih a hriat tlat avangin. Aw, rilru chhandamna chang tawh tiraw? Kha kha Hebrai bung 11 in a rawn ti ta. Keini chuan rilru chhandamna changa a hlau tawh lo, a hlauh tawh loh chiah khan a hlau thawng awm ang e kan ti leh a. Pathian a ringhlel ve tawng a kan ti leh a. Zan a mu lovang te kan tia kan phuah belh a kan ngaihtuahna hmangin Abraham-an a hlau tawh lo. Isaka hian i chi thlah te chhiar an ni ang a ti. Isaka hi i chi thlah te bul tur a ni a ti a. Isaka kha thi daih sela pek tir leh loh chuan Pathian in dawt a sawi dawn a ni em? Kha. Mahse Isaka kha tihhlum a hal ral vek a, Isaka tho kha hruai let leh tum. Engvang nge kan tih chuan mithi tawh pawh ti teh. Mithi tawh pawh. A kai tho leh thei ni tih hriat tlat avangin. A kai tho leh thei a ni tih hriat tlat avangin. A chiang bal tawh tiraw tikhan. Abrahama hlauthawng tawh reng reng lo. Kha kha lo. Abrahama hian a hlauthawng awm tei kan ti a. Rinna kawng kan zawh kawngah hian kan zawh sual kan zawh sual. Ka la hre reng thin kan thianpa Pu Zama music kan tihpui thin a nia. Aizawl atanga pem chhuak a piangthar ta hla phuah thiam a nia ni kha. Tichuan an khua chu ka sawi lo mai ang. An awmna khaw lian lo a nia, an khua a te bawk si a. Chutah chuan an kohhran an tam si lo va, kohhran upa an lo thlang tlat mai a. Heng lai angin a nei nung nung an thlang ve lo. Thlarau mi, thlarau nun chawm thei a kha kohhran upa an thlang tawp mai a. Chutah chuan Pu Zama chu an thlang ta tlat ve bawk si a. An min harsa ve bawk si, an berh ve bawk si. Kohhran rawngbâwl nen, mahni hna rawngbâwl nen, mahni hna thawh ngai nen a buai khawp mai. Tum khat chu naupang Sunday School khawmpui an khuain an thleng a, an kohhran an lian bawk si lo a, a ti alawm, an nu sawi ka hriat zawk a nia. Pu Zama te chhungkua zawngin, aw, Pu Zama te chhungkuain Junior Department zawng an thleng ang an ti mai chu, khaw hrang hrang Junior Department ho kan thleng tur a rawn ti ta vuk mai. Kan buhfai kan en thin a, tin khat zawng hi kan nei a ti. A, a buai hian ka buai lutuk a ti. Naupang ei thei rual khan nia khaw hrang hrang atangin junior zawng an rawn thleng dawn a, engtia kha tiang aw hi ka tia an rawn thleng khawm ta. Amaherawh chu thingtlang ang chu kohhran an lian lo bawk a, a tlem te te khan nia mi 28 bawr vel lek khan nia an vaipuiin. Mahse mi 28 ei tur chuan ṭin khat kha zirtawp ni tlai an lo thleng khawm a, Inrinni leh Sunday kha An chawi ngai bawk sia. Ka buai lutuk a ti. Kan pa lah chu Aizawl ah lo thei lovin a zing ta bawk sia. Ha, Liam dan tur chu Lalpa chungah nghat la tiraw? Amah chu ring la aman a ti vek a. Helai chang hi kan chhiar a Lalpa inghah kan tum thin a ka thei thlawt lo a ti. Kan fairel bur kan hawng a ka mang ang tawlh tawlh. Tlaiah chuan kan chhum a no ruk vel hi bang ngak mai a, zingah ka mikhual te chaw ka hneipui dawn ka mang ang lutuk a ti. Eng pawh ni rawh se, umm ka pa ten an nei ang ka ti a. I awm dan tur chu Lalpa chungah nghat la, amah chu ring la, ama'n a ti vek ang tih chang vawng chung khan ka pa te ringin kan tlan phei ta teh reng a ti. Lalpa chunga i nghat tawh lo tiraw? A pa te chunga i nghat tawh nih chu. Mahse ka pa te lah chuan an lo nei si lo. Ka mang ang lutuk, ka tlan let leh a, umm, retailer ah kan bat an phal thin kha, ka va tlan leh der nia. Ka chang vawn ber chu, i awm dan tur chu Lalpa chungah nghat la, amah chu ring la, man a ti vek ang tih kha a ni tho a. Nimahse chu Pathian thu ai chuan retailer ring bawkin ka tlan leh a ni. Retailer ah chuan bag thum lai mai lo la awm a. A nih tak chu maw aw hei hi a man an pe tawh a, an ni chuan harsa lem lo a. Amaherawh chu keinin a man lo pek let tur kan nei tawh lo va, hei hi kan deposit vek tawh bawk si a keini lah chuan. A man pek tur tal chu nei la in bat kan phal lo tihna ni lovin mi lei tawh ni sia kan ti ngam lo niin lo ti bawk si. Ka buai lutuk ina ka haw chu a ka thu hnawk mai ni. Tichuan chaw naupang ho chu chaw an ei kham a an inkhawm a an chhuak ta duak a. Ka tawngtai thin a ka rilru hah tawlh tawlh. Tah chuan ka nau ka awi a, nau tap nen ka buai lai takin kawngka an rawn kik a. Lo lut rawh khan tih chu mikhual tih hriat ber rai pachang pakhat hi rawn lut hlawl mai bawk sia. Naupang 28 vel leh pachang pakhat ei tur chuan no ruk chu tlem lutuk zing chaw tur kha. Hei Pu Zama tiin a ni em? A rawn ti a ni e, e. Ka hmu hma loh chu va lawmawm em? Aizawl atanga lo kal ka ni ka rawn pan ngar ngar chu ni ti leh nghal chu. Ka mang hiang lutuk a ti. Tichuan le han insil dai la ka tia a insil daih tir a. Tichuan chaw ten ei a, chaw an ei kham chu Lalṭin kha la dawhkan a dah. Hetah helamah hian lo phei teh tia ka va phei. Nge ni ta ka ti tain lo thu teh tia hman thu a. A ipte tang khanin lehkha fur lianpui mai hi rawn phawrh a. Hei hmana Bairabia in ram leitute kha kan nia. Cheng singa chauh kha kan la pe chu a. Nuaih khatin kan lei kha nia, singa chauh kan la pe chu chumi va pe tur chu lo kal ka nia. Ka tha bawk a. Tin chu chang a ni lova sipai ram luah man kan la a. Nuaih li. Chu sipai ram, sipaina an luah lai khan kan ram a la ni lo a, in ram a ni si a. Chuvan sipai ram luah man pawh hi in ta tur a ni tia nuaihli leh sing, singa kha dawhkan an dah hnawk mai chu. Ka tho zut mai, Aw Lalpa i va tlai teuh ve ka ti a ni. Tlai teuh viau. Ha kha ni tlat a ni tiraw. Mahse nili pawh liam mahse Lazara kha kai tho tho tiraw a tlai ngai lo. Rinhlelh la chhum hian min chim thin mahse nang leh kei hi Lalpan min tihsak hi a thulh chung lo. A hmangaih a fa i ni tlat a fa i nihna zawnah a thlir ngawt che a. Lo ringhlel thin mah la tun tum ka dam lo chu ka that pui zo lovang a tih pawn i la rum ang. Nimahsela, i ring zo lo dawn natna khuma nupui fanaute chawmna kawngah sum leh pai nei lo mah la, tawngtaiin ringhlel chungin han ti thin mah la, Lalpa hian ringhlel mah la a tihsak che a bang chuang dawn lo. Chu chu hre rawh u. Vawinia hian ringnghet turin kan infuih kan infuih a, kan ringnghet thei si lo a, chu zawk chu kan sawi duh a ni. A chhan chu. Theihpa tawpa rinchhuah tur emaw kan ti tlat zel thil te hi. I rinchhuah lam a ni lo a, rinna chuan a thil tih nen a thawk a, a ni em? Rinna chuan a thil tih nen a rawn thawk dawn. Kha kha lawm, Jakob-a bung hniah khan. Rinna chu thil tih tel lo chuan thi a ni. Rinna chu Pathian nang leh ke ringtu. Rinna Pathian chuan a thil tih nen a thawk dun a, tichuan rinna chu famkim ta tiin hria e. Pathian famkimna hretu ah Lalpan min siam a tum a. Lo ringhlel thin mah la tihsak che Lalpan a bansan dawn lo. Fa i nihna zawnah a hmai, fa i nihna zawnah a thlir ang che nga. Tihsak che hi Lalpan a chak reng tih hi vawiin tlaiah hian kan rawn hriattir duh a ni e. Lalpan kan zat nan malsawm rawh se. Amen. Kan hriat tawk em?